Nimin lam thiante inneihna ah kan han buai lawp lawp a, zan lamah thawnthu ka dah thei ta lo va, pawi ka ti khawp mai a, zaninah chuan bunglina kan dah leh dawn ang e. Pasaltha Ngurvunga Bunglina ziaktu Rohlupuia Renthlei Khatiang taka Lalmuala thawm an nei chunga Zawlbuka tui taka an lo mu thei chu mak han tih loh rual lah ni nghal lo chuan thawm dim takin an mutbu te chu an tel hlawm a, mahni in lam panin an kir ta hlawm a. Sakeilu aih ni zet chuan mipui an hlimin Ngura leh Satliana meuh pawhin nuam an ti kher mai. Hrangveli te ho chuan Ngura te chezia chu an thlir ning lo va. Mi kar atang pawhin mit an len ru ṭawk ṭawk mai. An innghahna ber Luahpui pawh tleirawl chhuak zawt, nulat hretir te leh inleng la nei ngam chiah lo ni mah se, Ngurvunga chu a rukin a melh leh zauh zauh ṭhin. A hmel a hmuh chuan a awm dan chu a danglam vek ni mai hian a hria a. A chang leh amah leh amah chu insikin a inhmet leh nawk nawk thin bawk a. Ngura leh Satliana te pawhin len chung khua chu nuam dawn hle hian an hre nghe nghe a. Lalberin a en hran loh chu thu hran ni se, Ngura pa te nena chhak nawra ke lo pen ho tawh an nihna ngawt pawh chuan thlamuangin chu hmunah chuan a awm tir a ni si a. Lenchung khua te pawhin rim takin thlawhhma kawng an zawh a, khawchhak daideng lama inbeng bel mah ni se, an hnai vaiah chuan han hlauh em em tur emaw, anni rawn chimih leh run duh tur khawp awmin an lang lo va. Chutih rual chuan sukte ho mizia chu a dan em avangin eng hunah pawh rawn lian thut thut thei an ni tho mai a. Anni aia hla zawk, Lungsei khua pawh tikhan an chimih ta mai kha a ni a. Fimkhur leh inring rana awm chu an tan tih makmawh zawng a ni ngat mai. Furpui a liam tan a, favang boruak thengthaw nuam intan hun lai lo zo tura thapui thawhin khawchhe karah pawh tuktin thlawhhma kawng zawhin an liam a, Sata leh Ngura pawhin luahpui nu leh pa te chu puiin an tha a tha dun bawk a, an thawk sawt duai duai thin ngiang mai. Luahpui pa Laikunga ngat phei chuan fapa pahnih ka nei bel a ni ngawt e. Khua vang ten malin min um a nih ber hi maw? tiin hlim leh lawm takin a paupui cham chi mai. Khawchhung mite pawhin an lawmpui ngiang mai a, an tana khua ruat leh thil thlawn pek tiin an lawmpui thiam em em mai. Satliana chu Laikunga fa u ber a ni ta ngawt mai a, an inah khawsa in innghat ve chiah lo mah se, Ngura pawh a luh chhuahna ber an ni a. Luahpuite unau pawhin an ute tak tak ang maia enin an nelin an ngaina em em mai a. Rothangi, len chung thir deng Dengkunga fanu chuan Ngura chu a ngaina kher mai. A chezia leh hawiher reng reng chu a chikin Hun remchang a hmuh phawt chuan Ngurvunga che tla chu a melh zui vang vang fo mai. Lenchung khua hi in za nufa zet zawng an ni ngei tak a. Chutiang bawkin an khawtui tlan leh boruakin a zir ni maw? Nula an kevin an hmai a fai vang hlawm mai a. An pumrua a te chhe zawk zawk lo bawk nen. Lalfanu Ngurkhumi tluk thua ka hmeltha an kat nuk mai a. Chung zingah chuan Rothangi hi a ziaawm pawl tak a ni a. Kum lamah chuan Ngurkhumi te ai chuan a chal ngei tak a. Chutiangin Hrangveli te tleirawl duhawm an sawi nikhua a sawi hmasak hlawh ziah. Luahpui te ho chu khawti nuam tham leh mikhual tlangval han hip khawm tham chu an ni reng reng mai. Mak tak maiin heng kan nula han tar lan te hi A tute mai pawh hian Ngurvunga chu an ngaina ru theuh mai a. Ngurvunga lah a nu leh a farnu bak ngaihtuah nei hek suh. Chung mite mitmei leh chezia pawh chu a chhiar thiam ngang si lo. Veli nena an mit han intawng de zawr mai kha a chhungril khawih tu awm chhun chu a ni mai a. Chu lah han rim zui leh vil zui reng a tum hauh lo va, a phek en vel mai mai ni hian a lang. Favang kawl a eng tan a, fur khaw hnawm leh ruah tui, khawi hmun mai pawh chiah nem a, ti chiau per pur mai tu pawh a kiang tan a. Khaw chhung leh dai velah te pawh reng chal kiu vang vang hriat tur a tam tan ta. Kawl a ni chhuak leh tla pawh thlir thamin a mawi tan a. Daidep pun chak dan atang chuan buh pawh a tul zum chho har tawh dawn lo a ni tih tu mah hrilh hran an ngai lo. Kawm dan leh boruak inlum let chuan a hril chiang viau mai. Chhungtin an hlimin an thlawh hma ni se, boruak dangin a tlak buak a nih ngawt loh chuan hawp khawp han thar zo lo tur reng an awm lo. Favang boruak thengthawt nawm hunah meuh erawh chuan Ngurvunga leh Satliana te chuan len chung khua chhuahsanin Sukte ho chenna khua te fangah Ngura nu leh a farnu zawng tura an chhuah a ngai tawh ngei mai dawn si a. Anni pawhin an theih ang angin an chhe vel khua te leh chhaka sukte ho inbenbelna khua te chu an zawt fiah pah zel bawk a. An tum dan chuan Len chung atanga khaw hnai ber far hmun khua panah chuta tanga sukte khua chawilung khua chu pan an tum a ni. An rilruk dan leh tum dan te chu Sata chuan len chung lal hnenah te, a fapa Saitawna kiangah te chuan inthlahrung takin a hrilhfai kel tawh a. Tanpui chakin inhuam teh mah se, Satliana te ngenna angin an pahnih chauh a kal zel chu an rem tih pui a, chutih rual chuan tanpui tura an inpeih reng thu erawh an che khum awl lo. Lal ina khawsa a, tukzana inhmu leh inpel ta na chu Ngurvunga leh Ngurkhumi te pawh an innelin unau leh thian inkawm ngeih tak ang mai hian an inzui awl lo va. Lal fanu te meuh chu tu khaw kha in rim en a en hek lo le. A khawhar pheng chuan Ngurvunga chu len chhuah a phal lo fo va. Nur no chunga Ngurkhumi kianga leng hawn ar khuan hun a nghah chang pawh a tam ngial mai. Hnathawk lova an awm ni phei chuan Ngurkhumi chuan Ngur a ram chhuak tur emaw, leng chhuak tur dan nan chuan Chhuan lam siamin thil tul mang hlei lo a tihpui fo va. A chang leh lei ka tlang sangah hrik ka en sak e a ti rawl nen. An inkawm ngeih tak zet mai. Lal chhungkua lahin a han ngaimawh emaw, han enghelh hmel reng an pu hauh lo va. Ngura leh a dinhmun an han ngaihtuah chian phei chuan lainat tak tein an lainat a. A chang chuan naupang chhe cheia an cheibawl chang a awm fo mai. Tunah chuan chhungtinin lo an zo fel tawh a. Mipa tam tak chuan sava leh ramsa thangte kamin, nulain thing phurh pahin in lamah puan bu an vawng a, pawnpui puat tawk lah bo lo. Satliana leh a thlen in pa Laikunga chuan sa an keuh deuh reng mai a. A kha tawkin Ngurvunga pawh chuan a zui fo va. A thal leh fei hmang chuan sakhi pawh a la ve fo mai. Saitawna'n a silai hmang tura a han tih chang chuan thiam takin a hnar mai thin a. A neih zawh loh tur leh hawl chhuah tur a neih ve loh thil chu khawih loh law law chu a duh dan a ni a. Fei leh thal a pai chhuah tawh hi chuan engmah lungkham leh enghelh a nei hran lo. A duh tawka a fei leh thal te a han chelek tak tak chuan eng hmanraw dang mah hi a awt zui ngai lo. Salian tham leh sahrang beih nikhua erawh chuan silai ngei mai han hawl chhuah chak chang a nei fo mai. A rilru te te chuan Engtikah emaw chuan keimah kut zal ngeiin silai ka la nei ve ang, tiin a ngaihtuah vang vang fo mai. Tuna an dinhmun atanga thlir erawh chuan engtin nge hun an hman zel ang a, len chung khua emaw, anmahni khua thinglian khua ngeiah pawh chuan damin an kir leh ang em? A nu leh a farnu te pawh chu an hmu kher ang em? An hma bakah tih tur tam tak an nei a, tunah erawh lu nghahna bik pawh nei lovin an vak chhuak mup mai a ni si a. Thinglian khaw lamah ve thung chuan an lal, Savunga leh a khawnbawl upa te chuan Satliana leh Ngurvunga te chhuah dan leh chhuah chhan te chu an sawi laih laih a. Lal chuan, Ngawi teh u. Ngurvunga leh Satliana te chan hi ka kova ka han nghah chhin pawh hian kei ngei pawh hian an tiang hi ka tih ve tho tur niin ka hria. Mahni chan a han kawih luh tak zelah chuan thisen zawmpuite thih leh dam chian lova awm te, mipa fa na fam chuan Phubal a lova han awm ngawt ngawt mai har tur zia ka han dawn a, ka dem ta hauh lo mai. Kan pasal tha te nen ke kan pen ho tir thei lo hi pawi ka ti hnuhnawh mange ka ti. Tiin Ngura te chhuak ta chu a hriat thiam zia leh ama ko ah ngei pawh tla se a awm mai mai loh tur thu chu a han chham chhuak a. Upa pakhat chuan a ni ngawt taka sin Lalpa. Kei Ngurvunga leh Satliana te kha lo kir leh ngei bawk se, kan thinglian muantu pasal tha tlang thang hat an ni ngei ka ring tlat zu nia. An che zia leh hawi herah reng khan pasal tha zia ka hmu tlat nia, a lo ti thuai a. Ngura zet kha zawng, pasal tha thisen a hrin tih takah a che zia leh hawi her khan a hma hun thui tak a tarlang hian ka hmu zu nia. Lo ngai reng rawh u, Pasal tha tlang thang hat a la ni mawlh ang. Upa min chuan a rawn ti hlawl mai bawk a. Ni. Ngurvunga leh Satliana te ho chu naupang mai an nih lai atanga lal inkiang a sei lian. An che vel engkim mai chu tlang chhuak bai al liak pha chin chuan tuk zanin an hmu a. An kum ngaihtuah en liam mai mai chi an nih loh zia lah a hre chiang bertu an ni ngat si. Lal erawh chuan chutianga phuba lak tum a chhuak. A khua leh tuitu man an zui lo chu a inthiam thei tlat lo. Nikhat chu khua thiang nuamin rua tuipai chhum fahran pawh hmuh tur a awm hauh lo va. Ngurvunga tuk thuan bar kham, pawn leh ranilum hnung pua ka vai bel fawp khu hlat hlat chuan len chung khawtlak lam mual Vawk zawn mual mawnga sakhi thei chu zuk chan a chak tlat mai a. Saitawna pawn rawn chhuak hnenah chuan, Ka u, vawiin chu vawk zawn mual lamah sava thang khai pahin sakhi ka zuk beisei mai mai teh ang ka ti, a lo ti var a. Saitawna chuan, I peinak hman chuan le, in lamah thaw tur a awm a zeng lah a ni lo, a han tih chuan Ngura chu a lo bu nghat nghat a. A u tawng tawp lam chu Ngurkhumi chuan rawn hre vuaiin, Enge an sawi hre hauh lo chuan ka kal ve duh a nia, a rawn ti thawr mai pek a. Ngur a insum hman lo chu a nui hawk dawt mai a. Saitawna lah a lo nui khur dawt dawt bawk a. Nui deuh hak chung hian Nguri chuan, Enge nuihzatthlak awm a? tiin a nui tawp chat a, a han tum deuh bar zui a. Chutia Ngurkhumi han tum bar mai hmel duhawmzia chu Ngura chuan a vawi khat hmuhna ni mai awm hian a nui lai tawp chawtin a thlir ta mai a. Saitawna chuan, Chemte, i kal ve na rual a ni lo. Ngura khan khulai mual, vawkzawn mual chu kawkin khulai mualah khuan thangkam pahin sakhi chan a tum mai a nia. Ka kal ve duh han tina mi ni nghal lo chuan tiin a han nui leh thaw a. Ngurkhumi hmel zak rilru bawk si, tawng che zo tawh laklawh si chuan chu pawh ni se ka kal ve tho tho dawn, khu aia hla hla ah khuan ka kal zing em mai. A han ti tan tan a, Ngura chuan Puak leh kaih ngai zawng. Ka hruai peih thai hleinem. A han ti leh kher a. Nguri chuan, A teh chai che chuan naupang te te in chutin mi han tih chu le, kan vel teng che. Tiin Ngura chu a han um a. Ngura chu inchhung lamah a tlan lut ta thuai a. Ngurkhumi chuan um lutin, Lalsai Ngura chuan, Engti zia nge ni ta mai chemte? Khatin han in um kawi tak zawr zawr mai ni. A lo ti thuai a, a nui vur vur mai bawk a. Ngurkhumi chu a pa hmaah chuan a ding tau mai a, a biang lah chu a tai tek mai reuh a. A fuke han en chuan hmeichhe naupang ang maia chhawn chhaih rual a ni tawh hauh lo tih chu tu tan mah hai rual a ni lo. Pa, Ngurhnapa hian vawkzawn mualah thangkam pah a sakhi chan a tum a, kal ve ka tum a, ka u nen min nuih chiam a nih kha. Phal lo mahse ka kal ve tho tho vang. A han ti hlaih hlaih a, Lal chuan, Chemte, chu lah, nang atan han kalna chi ni nghal lo chuan, i u ngur a i ti buai anga, a sa chan tur pawh i ti khawlo vek mai dawn asin. A lo ti hluk a. Nang pawh chu i va sual rauh e, phal lo mah ula ka kal tho tho vang, keimah pawhin ka kal mai ang, a han ti tan tan a. Ngura chuan, Chutia nangmah pawi a kal hreh loh te chuan Sakhira tlan pawh chu rawn chang nghal law law ta che mawle, a lo ti zauh a. An zavai mai chuan an nui leh ta hawk hawk a. Nguri pawh a thin ur reng thei ta bik lo. A nui ta sen sen reuh a. Ngur hnap, ka kal ve tho tho vang, tiin lei a han chhuah khum nghek ringawt a. Lalnu, a chhungte hlim hmel thlir a, lungawi taka tuibur lo zu malh malh chuan, Chemte, i u ngur atan hnawksak mai ni dawn asin. In lamah puan i lo khawng zawk ang hmiang. Mite reu reuin kan Lalnula in sava thang a kam nia an ti hlauh dah ang che, tiin a lo nui kar kar bawk a. Ngurkhumi chuan zui a tum ruh tlat avangin tuman pipe pupe an ti zui tawh hauh lo va. Fere san hnu, nau pawm thingphur haw hun tlai lam mah tawhah chuan iptepuia thang tung atanga sava thang siam sa chu akin Ngura chuan a thal leh thal fang bawm chu ak telin Lal in atang chuan an inzui chhuak ta a. Lalkhawn bawl te pawh chuan Nguri chu fiam zui hlawmin Sakhi rawn pawhaw nawlh nawlh tawh an han ti zui lawm lawm hlawm a. Khawlai chu a reh kher mai. Mihring tei vak hmuh tur an awm meuh lo va. Ngurate pahnih pawh chuan vawk zawn mual chu hmuam dah pawh tling mang lo va an thleng tawh mai dawn a. Ngurkhumi hnenah chuan thawm dim tein mi han zui lah. I bengchhen zawngin sava an ṭi zo hlauh dah nge? A han ti sar sar a. Ngurkhumi chu a bu nghat nghat mai bawk a. A ruk tak chuan ngur vunga nuih lam lam chu a za hial mai. Sachanna leh thangkamna hmunah hmeichhia an kal ngai pawhin a hre hauh si lo va. An tum ram chu an thleng thuai a, Ngura chuan kawngkam maiah chuan thangdai thevin sava pawh an tla viau niin a lang a. An leithaina hnu hma atang chuan vahrit pawh an awm ngei tih a chiang a, Nguri hriat tham lek chuan tihian tlangdungah hian kan kam thla zel ang a, haw pahin kan en chho leh mai dawn zu nia. Kan van neih zawngin varung pahnih khat tal te chu kan awk mahna a han ti sar sar a. Thang dai thevin thang pawh an kam thla nghauh nghauh a. Chhun vanglaia pelh meuh chuan mual dung tawp pawh an hnaih ta. Thang tam tak kam tur an nei tawh lo va. Mual dung tawpah chuan thu chawlin thlifim an han dawng hauh hauh a, Ngurkhumi chuan, Hei, engmah hahthlak awm der si lo va, ka kal te kha in han phal lo vei a, a la ti bal bal mai a. Ngura chuan, Chaw kan fak ang nge, kan kam zo law law ang, a han tih chuan Ngurkhumi chuan, Thang dah zo zet ila, luiteah khuan chawi fak ang. Kaikuang i lo man tur pawh a awm mai tur asin. A han ti chuan Ngura chu a nui thaw a. Engmah sawi lo chuan Thangdai chu a theu chhunzawm mawlh mawlh a. An kalsan tak kawn dam lamah chuan Vahrit hian thla a han kawng ri phur phur mai a. Chu veleh Ngurkhumi chuan, Chu enge ni? Tih pahin Ngura hnungah chuan a han bawh rawk mai a. Nghet fe hian a han kuah chawih mai a. Ngura chu a nui khur dar dar mai. Kha maw? Va hrit thla khawng mai mai pawh i hlau chu a nia. A han tih chuan Nguri chu rang fet hian a chhuk zawt a, nui ring ngam si lo hian an nui char char mai. Rei rial lovin thang chu an kam zo thuai a, luite lamah chuan insil thlan daiah chaw fak turin an kal ta nghal a. Lui kam hmun rem lai, li tha ve ang reng tak kam, hmun zawl nuam laiah chuan chaw barin Nguri chaw ei kham kut han sil chu a phul ta hlut mai a. Lui chhung chu kawkin, Enteh Ngura, khu, khu pawh! tiin sangha lo leu zuai zuai ho chu a kawk a, a tre chul mai a. Man ang, maw? Man dan a awm em? A han ti chul a. Ngura chuan, Aw, Sakhira tlan chan duh bawk nen chuan hunin min daih ngut na maw chu le? A han ti hluai a. Lui kam chhak deuh chheng chhe laiah chuan khang sen a han hmu a, tel khat chuan chuli chu a hneh theih mai ringin tikhan lo awm tawh, khilai khang sen khi ka han la ta nge, helaiah hian tui khi lak pen turin. Tui luanna tur lo hai lah, tiin a han pan zui ta nghal a. Lei hrula a bul chang tha leh vuak nuam deuh tur chu a han vai khawm zung zung a. Tel lian nelh nawlh nen chuan a lo kir leh thuai a. Nguri pawh chuan lui tui lak penna tur chu a lo hai kuar ve kak tawh a. Ngurvunga chuan han tihpui thuaiin tui luang li a lut chak lutuk chu an paih thei thuai a. Tui pawh chu a kam hret hret a. A luan chhuahna lam chu lui kama changel hnah chuan a han phui liam luam a. Khangsen vuak sawm chu a tan ta nghal a. Dip deuh darh khawpa a vuak hnu chuan tuiah chuan a han chiah a. Khang tui chu a paw thla ngut ngut nghal mai bawk a. Vuak chhunzawm zelin tui pawh chu luang chhuak tur awm lo khawpin an la peng fuh bawk nen. Sangha rui tan pawh chu an rawn inperh nawk nawk tawh a. A theih ang ang chu lo manin Nguri chu a chiau le lu mai a. Sakhira tlan an chang dawn a ni tih lam reng a ngaihtuah pha tawh lo. A hlim lutuk chu a chiau chel chul mai a, a nui var var reng mai a ni. Vawi eng emaw zat a han chhia leh hnu chuan Ngura pawhin hneh thaw khatin a ring ta a, a duh tawk ta. Nguri chuan a chang leh a man sa chu a han chhuah palh leh thul a. Vaukamah changel hnaah chuan a lo vawm khawm ve rai tawh a. Chhung tlai zet chu reilo te ah an vawm khawm hman der mai. A thuk deuh laiah Ngura chu lutin sangha lian deuh deuh chu a rawn theh chhuak zung zung a. Chung sangha lian chu man ve chakin Ngurpui chuan a thuk lam chu pan ve a han tum a. A puan chu a han hlim chho da da a. A mal chanve thleng mai chuan a hlim chho ta. Ngur khumi khup chung lam lo lang a han hmuh meuh chuan ngur vung a. Hmeichhia in a nun an tih buai phak reng reng loh pawh chu a danglam zo dawn hian a inhre ta mai a. Nguri lah chuan a mal lang lam reng ngaihtuah hauh lo chuan tui chu daiin a lut thuk zel a. A hmeichhiatna lang pha lo tur tawkin a puan chu a suih bawk sauh sauh a. Sangha lian man tum chuan ngur vunga kiangah chuan a lut ta hlawl mai. Ngur khumi chuan sangha ngun tang chen chen a han man chu nuam a va ti teh lul em. A rak chel chul mai a, a hlim lutuk han tal kual vel chuan lungnal rap fuhin tih huh a hlauh em em a puan chawp chuan tuiah chuan a tlu ta bawr mai le. Rang fe hian Ngura chuan a han man bet thuai a, Nguri phu lutuk leh hamhaih bawk si chuan a lo kuah chawt a, inhmatawn chuan an inpawm bet ta ran mai. Chutia nula leh tlangval inhmatawna nghet taka inpawm ta chu an pangtilum chu an inhre rang kher mai le. Chu mit khap kar lekah pawh chuan an thinlung chu a inhlat hauh lo tih hai rual lovin an lungphu chu a dang zo ta. A inthunun vat loh chuan thil tha lo zawk a thleng thei tih hriain Ngurvunga chuan, Nai nei em? A han ti tham ṭiak a. Ngurkhumi a kua beh chu a han en chian nak chuan a puan bih chu a lo inphelh niaih mai a. Chu veleh Ngur kua chung chuan a han siam that sak mawlh mawlh bawk a. A thinphu dawt dawt kar atanga innem sawnin Nguri chuan saruak thaw thangin a awm tih a han inhmuh meuh chuan a zak lutuk chu a sen ṭawn ṭawn mai a. Nguran a taksa lang lai a khuh that sak mawlh mawlh hnu chuan a kuahna chu thlahin, Awi ka nu ka thi! a han ti chiam pek a. Ngura chu lo nui hakin, Enge nui zat tur awm ngur hnap? tiin a hnungah chuan a han chum taih taih a. Engmah ka hmu hauh lo, ti pahin Ngura chuan sangha chu a chhar mawlh mawlh a. Chutia engmah ka hmu lo a han tih chuan i hmu, i hmu reng, a han ti chiam a. Zak tak chung chuan a sen am am mai bawk a, Nguran, ni leh ka hmu, a han tih chuan nui uar uar chung bawkin i hmu lo, i hmu bawk lo, a lo ti leh chiam a. An han nui dun leh chiam phawt a. Eng dang mah sawi zui tawh lo chuan sangha chu an chhar zo va. Lui kama an theh khawm chu an han en a, ah tham zet chu an lo man reng tawh mai. Ngura chuan changel hnahin a han fun zung zung a. Khua han chuan a, ni pawh a hniam ta viau mai. Ti rawh le. Hemi mual mawng zum laiah khan Thangte ka dawh sa a, reilote han chawl ila sakhi chu i han chang zui ang hmiang, a han ti zui zat a. Ngurkhumi chuan a han ngaihtuah vang vang a, khatia lunga rah pela a tluk hnu a nguran a awm nghenga a han kua beh khan mak tak maiin a thla a muangin hlauhna leh hrehawm tihna reng reng a nei hauh lo va. A lungphu leh taksa awm dan chu Ngura chuan hriain A duhzawng ti puitling turin chet han thawh ngat se, chang tur awm hauhin a inring lo va. Ngura ti saruh chang mai, khauh mar at mai a han kua meuh kha chuan engmah pawisak nei lova a khawih ang ang a awm chu a inpeih at tih a hre thei tlat a ni. Ngurvunga pawh a bang bik hauh lo. Amah duat taka enkawltu, fa ang maia entu leh unau ang taka entu Ngur khu mi ti sanem leh no tak maiin a han nawk chiah chuan a mipatna chu rang takin a lo tho zat a. Ngur khumin a hria ang tih hlau reng rengin a insiam rem sawt sawt mai kha a ni a. Inthunun lo leh insum hauh lova chet han thawh mai chu a chak et et mai. A demawm hauh lo ve. Len chung lal fanu duat lai, pianphung leh hmelah ni se han chuti deuh se tih tur reng awm chuang hauh lo khawp a duhawm. Tleirawl tisa no leh mam hen mai a han kuah meuh kha chuan mipa fa tana chu thisen lum leh chak tha vet vawt tan chuan ngaihtuah loh loh tur ngaihtuah chu thil mak a ni hauh lo. Lungpui chunga ngur khum i thu vang mai chu a han melh a. A biang tai lek lek, sen no chak mai leh a hnar ngul zum rat mai chu a inchawih kher mai a. A hmui, sen vam ham mai leh a khabe kual raih mai te hlei hlei chu a mawi zual emaw tih mai tur hi a ni a. Chung zawng zawng mawina bel chhah tura a mitmeng fim uk deuh kharh mai te hlei hlei chu amah ti hmuhnawm zualtu an ni si. A awm bawr poh lah mai leh a nghawng lang chin no sat mai te. A mawng bawr vawng laih mai tilang mawi zual tura a khel invuah fu lutuk te. A ke ler atanga a chhip thleng mai hmuhnawm lutuk mai te chu tu pa in nge han sawi nep thei teh lul ang ni. Puitling dik tak ti sapu a a seilen hun tur mawlh mai chu hmuh chak awm a ni tak deuh deuh a. Nguri chu a thlir a, a thlir nawn leh thin a. Mahse, a tisa thunun thei lo khawp erawh chuan a ngaihtuah zui duh ta lo. Aw han thian kharin ti rawh le, i chhuak chho ang hmiang. Tiin ka la han siam zui a. Mualdung lam pan chuan an chho ta nghal a. Ngurvunga chuan sakhi chu chan loh mai a han rawt a, Nguri chuan chan ngei a duh si avangin sakhi tlan awmna lam chu an pan ta a. Kawngah iptepui chu thingkunga khaiin an kalsan a, an tumna tak an han thlen meuh chuan ni pawh a hniam raih tawh mai. Ngurvunga chuan thalfang phawrhin a han kuai chhin vel a, Nguri beng bulah chuan che hauh lo leh thawm chhuah hauh lovin awm ang che, a han ti sa sa a. Muam da vel an thut hnu chuan boruak chu a rawn han duk a. An hma lawka sakhi thei piah sawntlung liam lamah chuan thehlei a rawn tlak zat zat a. Chak fe hian thingkungah chuan a rawn tlan phei zai zai a. Chumi hnu reilo te ah chuan sawntlung pangah chuan sakhi chal a rawn dak ta heu mai. Chu chu hmuhin Nguri lawm lutuk chu a au chhuak lo chauh a ni. A hmui chu rang taka hupin a hma a thu Ngura chezia chu ngun takin a thlir ta zawk a. Chu sakhi chu rawn hnai zelin fimkhur takin a rawn pen zel a, theirah tla pawh a rawn hnim that that ta mai. Thawm a awm lova, hlauh tur a awm lo tih a chian hnu chuan theirah tla chu a chhar ta zauh zauh a. Ngura thutna atang chuan a nghawng emaw A nak emaw ah chuan kah a rem ber a, a dar hnuai, a nak thawl laiah chuan thal fang a kap fuh thei a nih chuan rei a dam hauh lovang le. A thal ngul chu a han kuai bial pawp a, thal fang pawh a ri chhuak fur mai. A zak dawh a thal fang lut tlum thawi avang chuan sakhi chu a han zuang dawk zawk a, a lo kalna lamah chuan a ri phei ta rum rum a. Tah hian lo awm rawh, tih pahin sakhi liamna lamah chuan a tlan thuai a. A thi pawh a lo far ve ngei a. A kahna a han mitthla a, thui tak tlanin a ring hauh lo. Chumi ni kher chu Ngurvunga van neih ni ni maw? Inchhung dung chen chauh a chhui hman ang tihah chuan lungpui lian fahran mai bulah hian sakhi chal ki nalh fahran mai chu a lo leng awr awr a. A bul a va thlen chuan a lo zal fel der mai. Ngura chu a han kiai sak a. A thal fang chu phawiin sakhi chu a pawn nawlh a, Ngurkhumi awmna lam chu a pan ta a. Sakhi pawt chunga ngur a lo let a hmuh meuh chuan ngurpui hlim lutuk chu a rak chul mai a, awm hmunah chuan a zuang tawr tawr mai. Ni a liam hma deuh chuan khaw lam panin an chhuak ta a, Vahrit thla khawng emaw an tih kha an thangah a lo awk. Chumi tal thawm vel chu niin Vahrit pa biang tai tak mai leh sakhi bakah sangha tam tham fe mai nen chuan an hlawhtling kher mai. Ngurkhumi pawh titi luai chungin a pen sawk sawk a. Khawdai maia chawlhna nuam fahranah chuan thim hmulah chuan an inchhir thleng ta. Ngurkhumi chuan, Tirawh, i thu than dai ang hmiang. Tiin thut hmun a rem sat sat a. Ngura pawh chu innghatin a han zi mar ar ar a. Chutia an thu fel zawt tihah chuan an thlang hnim buk atang chuan eng sa nge tih hriat loh hi a rawn zuang chhuak zawk a. Baklengin thlang lamah chuan a ri thla rum rum mai a. Nguri phu nasa lutuk chu ṭe ṭhatin Ngurvunga awmah chuan a bei leh ta thlawp mai a. Engmah hlauh tur a awm lo ve. Tiin Ngura chuan a lo kuah hle hle a. A hnungzang chu a han chul sak hauh hauh a. Ngurkhumi pawh chuan, Ti rawh, lo tur a tam lu hrat a ni, i kal teh mai ang. Thin phu hlap hlap chung chuan a han ti a. Ngura kuahna atang chuan tal chhuah erawh a tum hauh si lo va. Ngurkhumi chuan a ipte pui chunga sangha fun leh vahrit chu chhuat dungah han theh thla thakin, Kha le, ka u, Pasal tha ram chhuak thil hawn hi han en teh. Tiin a u Saitawna chu a han au kher a. Saitawna chuan, Uai, kha lah va hrin ni rengin, che hei chemte, sangha e lo hei chu. Tiin changel hnah a fun chu a han phelh a. A pa ho chuan an han bial laih laih a. Upa rawn chuang kai hmasa te chuan, Sawlah sakhi ni rengin, uai, kha khawi lam sangha nge ni? An rawn ti lut chul hlawm a. Saitawna chuan pawn lam pan thuaiin sakhi lo let ngat mai a han hmuh chuan, E khai, kan pasal tha te ram chhuak zet chu in va hlawhtling em aw? tiin a farnu chu a han kuah thuak thuak a. Sakhi sa chu an chan zui mawlh mawlh a. Ngura chuan han pui tum er teh mah se, tlangau pa hlei hlei chuan a lo phal lo nasa a. Zanriah te bar zui ve in, chumi chhung chuan engkim an lo peih fel tawh a. Han insil thuak thuakin Zawlbuk lam a pan ta daih a. Ngurvunga chhuah hnua an kalna chanchin Ngurkhumin a han sawi zet chu upa ho pawhin han hi dai dukin an ngaithla doh doh mai zu nia. Ni a ral a, favang boruak pawh a thengthaw nuam ta kher mai. Satliana chuan chet chhuah hun ta e tiin Ngura nen chuan ruahmanna an han siam zung zung a. Khawchhak lam pan tur chuan len chung khua chhuahsan turin an inpuahchah tan ta. Tlangram boruak thengthaw nuam tak chu am taka han hip vang vangin Satliana chuan, Engtin nge lal hnen kan thlen tak ang le? a han ti vang vang a. Ngurvunga pawhin lal hnena an chhuah tum thu han thlen chu a huphurh ngiang mai. Mahse tih mak mawh a kova innghat hlen chhuak tur chuan ke a pen chhuah ngei a ngai si a. Hreh tak chungin Ngurvunga chuan ni tla tur thlirin a mit a han len vang vang a. Hla taka tlang lang paw ruih mai Ni tla turin a chhun no ruih mai chu hnuchhawnin Lal in lam chu a pan ta hnang hnang a. Zanriah an kil a, Ngura chu a thu kun deuh chal mai a. Chaw vawi hnih a han bar pawk hnu chuan Lalpa tiin Lalsai Ngura chu a han melh a. Chutia tukin a taka Lalpa a han ti thut mai chu Saia leh Ngurkhumi te chuan mak an ti kher mai. Ngura chu an melh deuh thap hlawm a. Harsa tih hmel fe hian, Lalpa, kan tum anga kan kal theih nan helai hmun hi kan chhuahsan rih a lo hun ta reng mai a. Kan tum dan chuan naktip mai hian chawi lung lam panin chhuak ta mai la kan ti a ni. A han ti chhuak phawng mai a. Lalsaingura chuan chawbar thulh meuhin Ngurvunga chu a han thlek vung vung a. A tawpah chuan, Ngura, in thil tum hi thulh ta mai ula, a rem lo em ni? A han ti phawng mai a. Ngurvunga chuan, Ka nu leh ka farnu vang hian thul emaw, kirsan emaw thei ka ni ngang lo va ni. Anni ka hmuh hma chuan chawl hman ka ni si lo. A han ti bah nak a. Chu thu chu a lo ngaihtuah tel hauh lo tih Lalsaingura chuan a ngaihtuah chhuak zawk a. A ni teh tak e Ngura, ka lo dawn kim hauh lo va ni. Thei ni se kan kiangah hian cheng reng mai ula ka va duh em. Fapa nei tharah riak kan inngai asin ni. Ni e, chelh rual lah in ni si lo. Lo kir leh ngei ngei ula, i nu leh i farnu hruaiin he hmunah ngei hian rawn lawi lut leh ang che u. A han ti dul ruih mai a. Ngurvunga ten an khua an chhuahsan dawn a ni tih a han hriat meuh chuan Ngurkhumi chaw bar lai chu a tawp chawt a, a ding hlawl mai. Tui um hunna chu panin tui chu a han intulh bawr a. Tukverh kawngkhar biang dawm chuan hla taka ni liamna hmun la eng deuh ruih mai chu a thlir vang vang a. A mittui chu mak tak maiin a rawn hnam sawk mai. A puan hmawr chuan a mit chu a chhungte hmuh loh chuan a han hru zauh a. A u ang maia a lo ngainat, a ruk taka a hmangaih hman ni si, Ngura chu a han ngaihtuah vang vang a. Damin an inhmu leh angem tih chu a rilru kaptu lian ber a ni ta. Saitawna meuh pawhin sawi mai tur hre lovin Ngurvunga chu a melh ngal mai a. A tawpah chuan Ngura, ka nau tak tak i ni. I natna chu ka natna a ni a, i hlimna pawh ka hlimna a ni. Chuvangin ka nu leh ka farnu zawng tur chuan kei pawh ka pen chhuak ve ang. A han ti chhum hmak mai a, Ngurvunga chu a phu zawk mai. Lenchung lal chhungkuain an en hran loh zia leh fapa leh unau ang tak zeta an enna chu hlu a tiin a thinlung chhungril chu lawm avangin a tap hial mai le. Nuk ulh teuh chung chuan Lalpa, ka pa, ka lawm tak zet a ni, ka u. Ka chunga inthatna leh ngilneihna hi engtikah mah ka nghilh tawh lovang. Mahse, i tel ve erawh a rem lo va ni. Lenchung khua hian a mamawh che a, he khua ngei hian kan intawng leh ngei ang. Kan kiangah erawh khawngaihin lo kal ve tum suh. Ka nu leh pa leh Ngurkhumi te hi i tel lovin an awm thei lovang. Tiin a han hnial a, Saitawna pawh chu a ngawi ta rauh rauh mai. Lenchung lal chhungkua chuan Ngurvunga chu an ngaihtuahin a kum a la tam hauh si lo. Ral beia a nu leh pa te phuba la tur chuan a la nau deuh em a ni. A nu leh a farnu zawng chhuak tur chuan hun dang la nghak rih hram se an duhpui ngawih ngawih a. A theih ang anga tanpui chu an chak ngawih ngawih a ni. Mahse, thil hriat hmai an neih ve tho mai. Ngurvunga chu thingnawi fawm rual a nih lai atang tawh a ral bei tur leh pasal tha ni tura chher hriam. Hmanraw hman lah chu a pianpui emaw tih tur khawp a thiam leh chelek hnehsawh a ni a. Silai pawh chu nei ni ngat se, a kah thiam zia pholanna hun awm ni ngat se zawng pasal tha tam takin an tluk hauh lovang le. A u sat liana silai ngat phei chuan a tum a hlah ngai hlek lo. Mahse, ani zawngin silai chelek aiin fei leh thal te, a chempui te chu a la duh zawk rih tlat a ni. Chung a hmanraw duat em em te nen ngat chuan mi hrang sa hrang hmaah pawh a zam chhin eih lo. Chuvangin, a ina ramin Ngurvunga chu tlangval naran tan chuan tluk leh el phak rual a ni hauh lo. Lal pawhin ngun taka a han ngaihtuah hnu chuan A ni tak e, Ngura. I u Sata nen chuan han chhuak ta ula, i nu leh i farnu pawh rawn hruai kir ngei ang che u. Tanpuiin ngai a nih zawngin a rang thei ang berin mi han hrilh nghal ula, pui tur cheuin kan inpeih reng tih han hre reng ang che. A han ti chhuak ta hlawl mai a. Khawnbawl upa leh tlangau pa te an rawn luh tak khap. khap avang chuan an ngawi tlang ta a. Khua a thim fel tawh a, zunram thiar tuma kawmchar lama ngur a chhuak chu rang takin Ngurkhumi chuan a zui chhuak zat a. Tlawm leh zah dawn hauh lo hian Ngura kawngah chuan a han kuah chawt a, U Ngur, kal chhuak lo hram rawh aw. Tiin a han insut hraih a. Ngura pawhin Ngurkhumi chu lo vuan chawtin, Nguri, keini tak hian asin chhuahsan che u hi harsa tih ni. Mahse a tul miau si. Ka pa phuba la lova ka awm rei poh leh hrehawm ka tihna a zual zel si a. Ka nu leh ka farnu te hian min mamawh a ni. A han ti zuai raih a. Ngurkhumi chuan insut hraih pah hian, I tel lovin engtin nge ka lo awm tak ang? Tuin nge ramah te min hruai ang a? Tuin nge thangkamnaah te min hruai ta ang le? Sangha man leh pawh ka duh asin. Tiin naupang chhia ang mai chuan a u Ngurvunga chu a han sawi nawk nawk a. Tleirawl rilru thianghlim tak ngaihtuahna chu a buai nuaih mai ni hian a lang a. Ngurvunga chu awm lo hlen tura a han dah chuan a ngai ngam ngang lo va. Nula rilru a han lantir ngat phei chuan Ngur atan chuan bel chhung sa a ni e tih mai tur hi a ni a. Tun dinhmuna Ngurkhumi thinlunga buaina thlentu ber chu A nu tangai nat leh thlak hlelh em emin a kal bosan tur ang mai hi a ni ber mai. Ngurvunga chuan duat taka Ngurkhumi sam chhawl leng a han chul pah chuan, Ngurpui, fel takin lo awm la, ka lo kir leh thuai dawn zuk nia. Tunah zawng, i u hian lu nghahna mumal ka nei lo va, chhungkhat laina lah ka nei hek lo. Ka hma a tih tur awm ka hlen zet hunah chuan He hmunah ngei hian lo kirin ka nu leh ka farnu te nen i pa rorelna hnuaia kun hlen turin kan rawn kir ngei ang, a han ti malh malh a. Chu thu chuan Ngurkhumi pawh a hnem ni maw? A sam tla niaih kar atanga Ngura chu rawn thlirin, Lo kir leh ngei ngei ang che u aw, a han ti bah niaih a. Inherin inchhung lamah chuan a lut ta daih a. Ngura pawh dai lamah inthiar turin a chhuak zui ta nghal a. Ani pawh a ngaihtuahna a buai ru kher mai. An hma bak chu ko hle hian a hria a, a nunna chu hlan a tul ta a nih pawhin a pa phuba lak nan leh a nu leh a farnu chhanchhuahna tur a nih phawt chuan engmah tihhreh a nei hauh lovang tih a chiang a. Chumi tura a u Satliana inhuamna te chu zahawm a tiin A mitthla mai a cham tawh. A nu leh a farnu chu a han ngaihtuah a. Tunah chuan a nu pawh a tar bawi tawh ang a, a farnu pawh nulat hre tan rual a ni ve tawh ngei ang le. Chungte a han ngaihtuah chuan a thinlung chu a so bulh mai ni hian a hria a, a ngaihtuahna te chu a tawi tuk mai a ni. Chhunzawm leh zel tur.